ghost collection tang si bai vek ule tun tu ma kan en tir tur chu princess cut kor ma phel angong nei angong ti kir ani dona chu angong chu po ni lawin a ma thla po kha kan ti kir lek dona chu enting ne kan sayanga enting ne kan thriang ti kha kanan en tir dona ni thir tu ten mo in ti zong ani po ka be seya mun de win thirila hei hetia hi kan en tir tur chu ni a lo enang o không ai na ma môi lên du xóa riêng vai chan đâm na xóa la bồ nín sông ai hi aphara alandan chu alo ni ta a ti hian angong hi tuna alandan ang hian angong hi tian kan thlep don ani ti chuan a ma thla po hi hei kan mu ang hian akir kan siam thla a ti chuanin engtin nge kan ti anga avan har sa om be ti ngai to na kha om thei ani hetian en ngot thi chuanin han don ngal ngot dan kha a boi thlak ve dewa chu wang chuan aul samzo na turin ate khong ti mayang ahma a kor kalo zai to na sanen khan ti hian kan bo thwa china kan bo thwa china anwai han princess kat tho a oma o he ti hian kan han letling ta a o ti khan ain thwa khachu alo chiang ta a khati zonga han kan han da khan angong tur le ama achuan dan te po kha lo lang chiang ta ani kan azai dan kan en tiranga ti hianin hei hi kor princess kat ngong vi ama ka zai ka duan sa ka zo sa kha ani a tuna kan zai tur angong nei angong kirdek nek angchi te khong tan khan ka mang don ani ate tur lo omrem chang ani hi chuanin te a han ti hi arem changa ti chuanin ain vuak thwa tur po hi hei akirta ka wangin hei hi kalak tur ang khalo ni ta hei hi akirta ka wang hianin helain atok chha tur te kha sia telo harsa a ain vuak thwa kha thuk ka du bok si wangin helai in vuak thwa hi thuk deuh hlek kha ka du bok si wang khan chuan hei hi te khong a khan ka mang ta a hemi vi mil tok hian ti hian ka siam ta a ti hian ka tia hei aloin ang ta chia ni hemi vi mil ang che hian tian ka thlep ta a hei tian ka thlep ta a ti chuan helai hi hei helai chin hi ani a kan mu theng kering helai chin hi ni a alai taka kha ain vuak thwa tur kha chei heti lai tuna ka lak chuan a khalo ni ta a ti chuan khati han ti khan ol sam deuh khanin alo lak the chu wang chuan hemi ahma ka lak sta hi ka phang tangkaya ti ve du te kanom chuan rem chang khop mai a hran pa a duan ai khan tin a te zung zung theya atlang kir tur te po hi hei chu ti hian ani maya atlang lam pang hi chu nakina po khana duan theya helai ber hi apoi mo lai hi hetia han lak chuan tur te engzat nge niang ti te kha riat kha lo olta ti chuan hei hetia han ba hi chuan hei ti khan lo ni tamai ta ti khan lo ni ain angreng ta chuan hemi mila hetia han ti kha chuanin an vuak thwa thuk tur om ang korma phel re reng chu an vuak thwa kha anga ya an vuak thwa tan khan tlema zong in chi khatemo khada kha ngai shima amai ro chu hi chu tlema thuk deu ka du wang khan hei athuk lai ber hi chu phe hi chu in chi ni vel dei niang ma se kha chu ani vek lo hetia akwal ve wang hian hemi akir mai ba ka hen akwal dewa wang hian athuk lai ber helai hi ni a chu in chi ni le achan ve tling lo deuh hlek in chi ni le chan ve tling em in chi ni chia chia ni hi
he lai alian lai ber hi in chi ni chia ni a he ate lai te phei chu in chi ni khatling to lova azui thlave ta chuanin hetia ate khong o mai tian lak he chu tha chuan hemi akira hi chu khatia kan lak hnu khan hemi len zong te hi he aya he chu alian lutuk kan ti ni chuan kan du chuan la hang kan ti te le mai don ani kan ti te le mai anga chuan hei po hi ain vuak thua po hi kan du aya alo thui ani chuan mani du dan khani to mai kha ka chu ti chuan ol samte in ti hian kan zai thei ta ani hemi kira hi chu hei in chi ni le chan ve zela katia hei in chi ni le chan ve oro ila sonila chiang diwang ti hian phatta ila ngoro ti thale ang hetian atlang kir hi chu helai achak ta ber hi chu in chi ni le chan ve nia chuan adat tu hi in chi thumania adat tu le hi in chi thum bokania ti chuan heti lai a in khle angong khle patanga helam hi chu tiang a tling to lo in chi ni le chan ve ni hi in chi ni le chan ve a zel khan ti hian kati kirta a kira po hi alen zong ain an lo chuanin kut no moi lo theya chu wang chuan hetianga a in chi zat in ang hi a tha ani helai lai hi kepte wo anan hela a po lai berzel hi akwala hena po lai berzel hi kepte wo ana tur lo ni dona kepte pakhat pani pathum pali kan wo dona ti chuan hemi akwal toplam hi chu tian ka zai on vele mai hemi hi chu nakina hetia lo kak ve deu kan du chuan da zai on na satur kha ni le maya ma se aping kan du chuan hi zai on lo tur ani le maya khalam pang ka chu har sa to lo ti chuan hemi duan sa kan nei rem chang ani chuan ol samte in ati theidan kha ti khan kan entir zo ta ani a ti ve du te kan om chuan ol samte in ati thei ani ti chuan hei hi a hmalam kha lo ni ta a anung lam kha chu princess kat lak dan pa ngai ani a kha chu entir po katum to chuang lo kan thiam to vek tura ka ngaya princess kat dan pa ngai hei po hi princess kat tho kha ni a hei hi alakir bel le don helam hi heta hianin helaya nak kan zom huna hian akir hitan siam bel le don ani hian puana hei puana kan bo thu anga kan zai to mai don ani ti hian kan lo bo thua ta ti hian heta lenga ti hian hei a in thu ani a pahnih malam velam le ding lam ani ngal don ti chuan hetia kan ti hinakina chuan ten kan ti ve lenga ti chuanin du le pinin kan klipanga pinin kan chil betanga alo chet lo nan kan chil lo kanga ti hian hemi akir dan ang zel hian kan ti to mai don ani kan chepanga ti khan lo zo to mai don ti chuan a thua na chu thua kha ngai ngei don ta a thua na chu helai chin ang vel hi la ka nga yang helai chin ang vel hi kan la ang apum pui khalak ve ngai lova helai tang hian hemi atang hian anak lam kha zom phei tur kha ni a helai thleng valak kha ngai lo pon po hek mai amai ro chu angong hi hetia thlep tur kha ni a chu wang chuan helai thleng bor vel hi chu kan lak ve ngai helai tang hian ta se lai thleng emo vel kha alang thei tur ka ngaya helai thleng emo vel helam hi kan thua don ta ni helam hi chu thua ngai to lo helam hi kan thua anga ale lamin chu tiang chuan tuna kan bo thuang buk hian ama velam le dinglam kan jai nga lang che hian hemi a thuana kan la khuna po hian kan thlepanga a in thlep chunga kan jai chuan a thuana dinglam le velam kha alo ni ngal don ani ti hian tuna chon ka chep don lo ka chep lai kha chu ka tilang don lo wa ka lo che vek to wangin ti hian ma se puana han bo thwa dana kha kan entir lo ka ni ka chep vek to a ka che lai khanin ka lo lak thei ngi dai sia a thuana chu hei lo ni ta a hemi ang tiat puila ka ngai lo ka ti kha hei ti ang chen kha kan la ta a
ale lampo khatiang chia khani a he ama watiat lo deuh hlek hian azat vi ai lian deuh sin kan la a ti chuan hei bakram a thuana lama khan kanot beta a thuana lam zoka khan bakram kanot beta ti hian kan lo thui ta a kan let anga amai ro chu le ma khanin che kirangai kan che kak lo chuanin hei a thena pawng a thena khwar a kirani wang khanin a om dan tur angin om thei don lova kan chep kir le ma sap vek anga chung lama khan chumi zo chuanin kan lep se anga kan han lep se khan ti hianin a thuina hi uluk dewin kan met rualanga hriawin ti hian kan dot lok vek anga chutia kan do lok lo chuan thui har dona ti hian pharila lo en chin lok ti ang ti kha lo ni ta ti hian a ngong kha lo thlep don ta ni chu tian a ngong kha lo thlep anga ti hian ka lo zom tanuala hei ti hian a ngong po kha lo ni ta a ma helai kha lo ni ta a chuanin a ngong hi hei a ngong hi a hnung lam ne na om tur anga ka duan lo wangin an a ngong hi hetia kan pe fel to nu kha chuanin a koki a hian hei ain thlep chungin a koki thui zom na nen khan kan thui mai ani a chung lama chuan hei heti hi lo ni ta a ten kan thui zoma helai kha ma kha lo nia helai hi a ngong kha lo nia heti hian kan thui zoma ti chuan hei a ngong hnung lam kan thua to boka kan thui zoma ti chuan a ngong kha hi tian a lo ni ta a kha lo ni ta a kan zo don nai to ban kan bua le nga heng hi zo don nai to ti ma yang la zo lo eng ma zat chu kan thui ta ni hi ti hian moin ti zong te ni chuan ti khanin kan an entir veli ani ti khan kan du tok ma yang a heng zawai chunga kan lom em ani